Hello ka lo let leh ta a hei vawiin chu umm ka inbual zo chiah a tunah hian tualbungah kan awm a tualbungah kan ah chho leh tawh a Aizawl atangin chuanin vawiinah hianin ka thil rawn tih tur hi umm tualbunga kan in. Leh kan in chheh velah eng eng nge awm tih te ahh kan rawn hmuh dawn che u a, kan thlir kual dawn a, ahh eng thei nge awm a chuanin eng ang chawhmeh nge awm tih te kan in ah kan kan ah eng nge kan chheh vel te kan rawn fan kual pui dawn che u a ni. Lo en ang. A hmasa in inchung lamah kan kal ang a, inchungah hianin eng eng emaw a awm nual a mahse a tam lo a, ahh kan en ang. Eng ve. Ni a sa tha a ni dangah chuanin vawiin hi eh ni dangah chuan nimin te nimin piah te khanin ni a sa lo lutuk a vawiin chu nuam khawp mai eng nge awm i lo thlir ang. Inchungah hianin ka nu hian hei thil chi hrang hrang hi a dah nasa a a tlangpuiin ahh purun hnah kan tih mai spring onion purun hnah kan tih kha a tam khawp mai a saw laiah te chuan. Chuanin hetlai hi dragon fruit a lo awm bawk a ahh hei chu a la par lo nih hi hei purun hnah a nia heta hi zik hlum a awm leh a zik hlum a nia hei sawhthing la hmu ngai lo in awm ang em aw ahh hei hi sawhthing a nia hei hi zik hlum kan tih tawh kha. Chuan he lamah hian tukin zinga kan lawh tak strawberry kha a ni hei hi strawberry a nih hi hei chuan hei purun tlai hi purun hnah hetlai hi purun hnah a lo awm leh bawk a chuan. Hei bahkhawr bahkhawr leh sawhthing bahkhawr leh sawhthing inchunga tiang anga tih hi a rem khawp mai ih ahh Aizawl angah te chuan lei zel hi a ngai a thil reng reng mahse hetah chuanin hei purun hnah te bahkhawr te heng te hi inchungah ti hian a lo tih theih vek a ni Aizawl ah pawh a lo tih theih vek a ahh. A tha khawp mai mahse hmun hma rem ve deuh te hi a ngai a hetlai pawh zikhlum leh purun hnah a nia heta hi an ṭam tlem leh purun hnah a ni ve bawk a ah hei an ṭam tlem te a ni ve bawk a chuan hei pawh an ṭam tihian a lo dah phei tuar a ni. In inchunga heti anga tih hi a rem khawp mai hei hi ahh changkha kharek kan tih mai changkha hnah a nia kharek a nia hei hi damdawi atana tha lutuk mai a nia an ei nasa thin khawp mai hei hi thingthupui. A nih hi thingthupui mahse hei chu la te deuh a tunlai a awm a awm lai a la ni a tihian inchungah hianin ah heng ho hi ka nu ina a lo siam a nia purun hnah te hi ball te hian a tui em em a hetah chuanin tihian duh hun hunah kan la a a khaw chheh vel hi kan lo hmuh kual reng reng ang che aw. A nuam khawp asin in lo zin ve dawn nia khitah khianin kawn a awm a mahse a han lang pha lo kawn atangin kan awmna khi a hla tawh lo va ah a nuam khawp mai ah heta hi dragon fruit a awm leh a tlem a. A par dawn leh a rah dawn hi chuanin han enkawl ve deuh te hi ngai ve khawp mai tihian a khaw chheh vel kan lo thlir puiin kan lo fan pui ve a ni ti hian lo en ve rawh u chuan hei hi hei purun hnah vek kha a ni vawiin tlaiah kan siam nghal ang tui dawn lutuk vawiin tlaiah kan siam nghal dawn chiang. Kan bawl anga tui dawn mai chuan hetah hian umm mai ah pakhat khu a chi tur a nih hmel a a chi aw a chi tur han tih lem ah aw a lak a mu lak tur mai ban a nih hi chuan a chung lam atang pawh hian hei khu khu vawk in a nia hei hi kan in kan hung chin hi a ni ta chuanin hetlaiah hianin khu kawl sunhlu rawn rah in hmu phah em aw a rah hnuai lam atangin en loh chuanin a lang vak lo iskut iskut a rah vang lai phei chuan a tam thei khawp mai a thlum lutuk a iskut hi hei iskut hnah hi duh chuanin hei chawhmeh hlir a ni mai. Khute mi khu kawhte bel a nia phui hnam balhla tih te ih huanah hianin ahh chawhmeh hi chi hrang tam tak a awm a ah thei thur kan tih mai thei te tih te theihai tih te khang kha ah a tam bawk a chuan hei hi ka pa vawk chaw chhumna a nia umm. In duh zawng a awm chuanin min lo chah ruk a lo hawn teuh ang che hei tunah hianin strawberry inchungah ka kal a strawberry ka lo dawn ni hei lo awm tiar a hei tlai hi ka lo tawh a hei tunah tlai mi hi kan lo ang umm tui dawn teh mai nia aw. A dangah chhungah pawh khan hei tui dawn teh mai hei hetah pawh hi chhungah pawh hi khu awi sawi awi hei khu la awm kan lo leh lawk sang heti mi hi chu hei ala ala a var te ala awm a dang ala awm em awm hete hi hei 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 tui dawn umm lo leh ang umm lo leh e bai a thlak tur umm. Purun hnah leh hei purun hnah leh bahkhawr lak ka tum a chumi pah chuanin strawberry kha alo rah tuar a kan la a ni. Hei hi a chung lam atanga lan dan a nia. Hei hi kawhte bel a nia. Phui hnam heta mi hi ni chita kan hmuh iskut iskut hnah kha ania hei hi tihian hei balhla te umm chuan hei hi ahh theihai kung a ni leh a. Khuata khu a thlang a khu theihai a nia khu khu tumi hi khu khu a rah umm chuan hei pawh hi kawhte bel a nia lian khawp mai a chuan heta mi hi theite theite a nia. An kal phei deuh chhin ang a heta mi hi hei papaya thingfang hma a nia theihai a thlang ami theihai khu a lian tawh khawp mai a. Nakinah kan kan lo ang khaw khaw a nia theihai a nia phui hnam hi a tam bawk a hei hei hi in in bula mi vek a ni theihai kung hi panga paruk bawr vel a ni hi a awm hei hi theite a nia. Hetah hian theihai a la tam bawk a khutah khuan hrui zik te a la awm a ni hetlam atanga a lan dan ah chuanin khati deuh zawng kha a ni rih phawt. Inhnuaiah kan zuk chhuk anga chuta tang chuanin ahh a hriat chian thei ang hei ni chin a strawberry strawberry ka lawh kha tui dawn teh mai nia a ang umm a thlum khawp mai tui lutuk umm a fresh bawk sia zing ami kha a ni tui lutuk inhnuaiah kan chhuk thla a kan en ang umm kan chhuk anga kan chhuk hmain leh lawkin niminah ka hmu a hei in bulah hian kan in nia ka insum a in bulah hian hei pudina lo tam lutuk a ni heng ho hi pudina a ni thla vek in en chiang duh em. A sir ami zawng zawng khu pudina vek a nih hi heng ho hi chawhmeh ihh hrisel lutuk tomato nena rawt pawlh te a tui em em mai a kha maw inhnuai kan chhuk thlang a heng ho hian hei in a ti chei khawp mai umm hei sam tawk te aw tawk te tawk te. Damdawi tan tha lutuk hei tah hian sap thei awm a aw kan lut ang sap thei leh ser chawk a nia hei ser chawk. Serchawk hi a hmin a la hun lo va sap thei hi chu a rawn rah tan tawh a a hmin a hmin tam tak a awm a ni minah pawh a hmin ka la va ni khi khi sap thei khi a kar ami a lian hemi hemi lian ang chi hi chu serchawk a nia serchawk leh sap thei tam a ni. Kan kal thla ang. Chuan khi khilai khi khi sap thei chu maw tam lutuk sap thei hnah buh chiar te hi tui ka ti tawp a kei chu sap thei chuan heta hi hei kawh te kawh te bel kung a lo awm leh a ni chuan. Kan chhuk thla zel ang. Sawta saw kawl thei kawl thei kung saw in hmu thei em hei saw saw kawl thei a nia hetlai ah ringawt pawh hianin serchawk sap thei ah chuan kawl thei theihai khi khi tah khian hei theihai theihai kung a ni pali thei chili a awm a chawhmeh pakhat pahnih phui hnam te pathum khutah khuan hrui zik a awm a pali umm a tam mai ka chhiar seng lo kan kal thla ang lungphur te hi a awm em lo ang chu maw inhnuaiah ka lut ket ket a ti hian umm hei hei eng nge kha aw. Aidu mawni le Aidu niin ka hria theihai a nia hei umm tengtere hei tengtere niin ka hria hei tengtere kung awii van khi a nalh asin khi tlang ah eng ho hi nia kan en zel ang e heta hi sam tawk te a lo awm nih hi hei sam tawk. Hei inhnuaiah hian ka kal thla khat lutuk a awii hmarcha hi fresh lutuk hmeh turin lawh ngei ngei ngai a ni hmarcha umm khutah thlangah khuanin thei te kung a awm a ni kan zuk kal dawn thei te kungah khuan thei te kan lo dawn thei te kan lo ang heta mi hi chu theihai a nia hei sap thei. Theihai kung hi a tam khawp mai rin aiin a rah pawh a awm nual tawh a kan la vang an tawlh thlu em lo vang chu maw umm. In bula tiang ang han awm hi a tha khawp mai a nun hi a ti hlim tawp a nih chu maw hei theite theite kungah kan kal dawn ah hei a eng lutuk a hmuh theih loh ngawr aw kan lo ang aw. Ka lo lai tak hi chu mahse a buaithlak dawn a ni video a lo lak midang lak tir tur an awm mai si lo va hei theihai hi rah hnem khawp mai lo en leh lawk ru hmm hei hniam te te hnai te te ah hei theihai kan lo ang umm kan lo ang. Sawtah a piahah pawh sawn a awm a hei a rah hnem tawl tuk a tui hun lai tak a nih dawn hi a umm umm a hniam ami a hnuai ami hei ka lei ka ka lo lo en rawh u hei thei te thei te chi hemi kawng hi ni hi hei tui hnai lutuk chuan theihai kan lo leh ang hei chu a hnuai ami ania maw. Umm tui dawn lutuk heta mi hi hei hei hi nimbu niin ka hria hei umm hei chu lah a la sen a la te a tunah umm ka chunga mi hi kan la ang aw. Pahnih kan lo ange tui ngawt ang. A hnai. Tui dawn lutuk chuan hei hi kan in a ni ta maw hnuaiah ti hian awm ta teuh a ni engpawh ni se ka chho phawt ang. Tunah hian hei nichina theite theite ka lawh leh inchunga strawberry ka lawh inchunga strawberry ka lawh leh heta hi hmarcha leh chi theihai kan lo ei ang umm hei ka lo ei dawn a ni tui dawn lutuk theite kan ei hmasa ber ang aw. A tui lutuk. Mua an thlang ah peng strawberry strawberry pawh hi hmarcha nen ka ei dawn ka vawi khat eina tur a ni hei hmarcha nen chuanin ajino ka telh lo a mahse tah hian chicken powder leh hmarcha muh leh chi. A thum suk maw? Theihai kan vin ang aw. Fresh dawn lutuk lawh thar hlim hetia han ei nghal hi a vang ania aw. Aizawl ah phei chuanin tunah hian la to lutuk. Chawhmeh ho khu ih hmanhmawh deuh pawn tlaiah tlaiah siam tur a awm loh pawn a zuk lak zung zung thei a mah nimin tlaiah pawh. Sap thei hnah ka ka zuk la a kan buh chiar nghal a tui lutuk thianghlim tak tak a ni tawp mai a ni hei thei thleng hian hian a hrisel dawn thing fanghma te la awm a thei hrisel tak a ni dawn in a tui dawn lutuk mul a phan bawk si lo. Tui lutuk a la thur hei thur lutuk a ni bawk si lo a thei hai hrim hrim hi tui a nih hi tui khawp mai nawr leh nawk a maw hmarcha kha. Tui lutuk umm tui tak a ni ringawt. Tui ni tawp mai a ni thei hai hi maw aaa a tam dawn bawk sia nakinah pawh tui dawn tuk ka rawn hawn veng chauh in duh ve em thei hai hi tui chi ni hi. Tui tuk pum khat la awm tinah hei chu ka la khek ang tui tuk tui khawp mai ei zo a chuanin tih zawng kha kan in leh a chheh vel ahh kan rawn hmuh pui theih che u kan rawn fan pui kan rawn fan kual pui theih che u a ni a umm. Tih zawng kha lo ni phawt leh ta se chuanin ahh khuta khu balhla a lian lutuk a tlu ni kan kawmthlang mi ni chin a mi balhla kung ka tih kha a rah nasa khawp mai umm engpawh ni se ihh nakinah ka rawn lang leng a eng eng emaw te video te ka rawn dah leng a video ka video dah te min lo thlir sak a ka lawm em em a min lo thlir sak zel turin ka sawm che u a chuanin umm eng nge in hmuh duh zawng eng nge ti ila ka duh te in rawn request anga eh ka rawn ti puitling thei a nih chuanin ah ka rawn ti leh zel dawn a ni tih zawng kha ni phawt sela. Min lo thiltu zawng zawng te kan lih kan in leh a chhe vel min lo fanpuitu zawng zawng te in zavaiin bye bye leh vek u le.